voina hian film pakhat source code sangi som pakhat chuak action adventure thriller film kan lo ngai thla hawanga kan lo clear ho don ani Chicago khopui panatlan Mackerel chunga chuan Captain Colter Steven thlawna khaltu si pei hi chuang vea amathlu choron har lol mea ma se omna chu she hawla makati ema amazona thu meichi a ming Christinai chuan alo bia son tin alo awa amaktil tukle ham hailu tuk chuan Christinai na auti po shelawin rel chung chu an kol roi roya enge thlenga khonge omti shasila an han har chian le deu chuan rel ticket endik tuin a ticket te mu turin alo zota angai na chelo tak chung chuan a korip te te chuan tap roya amalo ko chu Christinai chuan ada na ron shila thil thleng chula sha thim lo tak chung chuan a ticket chu ticket endik tu nena chuan a mu ve ta Christinai chuan inga tinge hiti omdeu thuta tin son chu zota ma se son chuan Christinai chu tunge ani ti po a shi lo thu alo shila reilo te a chuan rel chol munan thlenga rel din jok chun chuan son chu thut na tanga thawin pona wa chuka khonge oma enge thil thleng om je hi ti hriat fi tumin ainge toilet vongvonga rel chole nu chuan makla ti tak chung chuan a chut na ngaya bok chuan a valet lea Christinai po chuan omdan chu makalo ti dewa Colter chu tukver lam hoin pon lama ena rel tukver dar thalanga a thlaron langa chuan midang dei muwa a phudeu zoka inti faina pindana chuan kalin dar thalanga chuan a mel chu va enta a taksa na lo ni holo a poisa ipchurang takin a phor chuka a idea chuan a mingle a mel de chuan ena midang dei an lo ni sia makati ema inti faina pindan chu chu sana Christinai chuan pona lo ngaka Colter chuan tunge Christinai le son chu a shiat ngai lo thu a lo shil non lea chuti lai tak chuan thok le khata rel pumpui chu a puak ta bum maya bum po nu chuan a thim deu roi maya Colter chuan mei che tong ri hi shia aron hal lol maya rel chunga om to lo ti hriin mun thim le vot tak a hian aron har chuka in piak po na changa ron tong mei che o chuan Captain Colter chu Paul pakhat Beleaguer Castle ami ani ti thu aron shila inge din monti te ron zota Colter chu alaham hei lea a zona te po chu a chang thei lok lawa meiche o chuan a chuan na rela thil thleng le bom puk chung chang te chu a hria du thu aron shila tunge bom kam tu ti te aron zota Colter chuan tunge ani alo zot le zoka ti chuan a ma monitora chuan meiche chu aron in lanta chunu chuan Colter bula chuan an ma ni chu khovel mun sang sanga mi thiam rual khomina Poland din an ni thu te a shila an khol mang chuan Colter ngai tu ana le hriat na thazam te a ril ru te chu an zir chian thu le an siam thar le thu te alo shila chu mai ba ka Colter ngai tu ana te chu mi ngai tu ana ne na an thlun jam thu te a shil pa boka chuti rol chuan la oi thailoin Colter chuan a thushil po chu angai saklawa a chut na chut thlenga an shen na te chu phel tumin adap roi roya chunu chuan thalak sang sangaron muwa shil fiatuma Colter chuan a she thiam theilawa ril ru chu chomol zo veka ma se thok le khata chuan a hriat na te ron let chana Colter chuan chunu thu soi chu a soi ang chi na lo zom vea ti chuan chunu chuan tunge ani ti in a zot let veta Colter chuan good win ni ti na changta good with nunga chuan doctorate let chu Colter mu thei tur chuan aroin lan ve zoya Colter chuan a hriat na te a lei le tran to wangin apa abik du thu a shila ma se good win chuan lo zot chun zomin rela bom chung chang kha enge hriat ti te lo zota Colter chuan rela chuan la chuan midang dei son ani thu te bom chung chang engma a hriat lo thu te a shila good win chuan minute riat chung chu khol chunga chuan ingei tuana le ishiat na te kathon ki le dona chuti chung chuan bom kam tu le a bom om na te isha chuak ngei turani ti in thu a peta rel chunga omlai khan mi taksa chunga a hriat na thazam te an vathun zomani ti Colter chuan a shefiata bom om na le bom kam tu an hriat theinan doctorate let support te chuan Colter ngei tuana le hriat na thazam te chu an lo man sakani ti kan sheta Colter chu ama chuan na rela bok chuan a har lea Christinai po chu ngaya bok alo chulea Christinai chuan lo belein an na thona changa in sian ni ti thu te alo shila Colter chuan anunga soda in chi hong risutri hi asia Colter chu a hoileta abul nai local pay nu pakhat chuan a soda kenlai chu ron hongin Colter phei ko ga chuan aron ti far pala Colter chuan rel ngai thok
ma se ama ai thil thleng danglam deuh ani ti Christina chu ashilta Christina po chuan makti deuh chung sin alo oliam pui ve mea koltar chuan a thil mule hriat te chu ataka an em awangin a ring theilo hiala asana chuan minute ria chun time akamta chumi khovel chunga chuan atakram anga cheng tak tak ang hian in shia ma se khol chung vek ani loisi koltar chuan enge ati turti a hre chuk thuta koltar chuan rel chunga chuan kalkualin rel bung sang sang te chu ava en kola reilo te a chuan ama an chol na muna bok chuan an thleng lea rel chu ding lea koltar chu wadak chokin zirlai tle road pakhatin mi pakhat paisa ibaru alo pelet ava bua thilrin hlel om a hriat chu a chin chia zela koltar chuan bomka ma khan inti faina pindana chu san lai khan anunga changaron puak ani ti a hre chuak ta thuta inti faina pindana chuan avalut lea a en kola a chung zona en chuan borok thing lim chuan a khar khi thir manga siam chu a nget lauti amua chuta chuan alon kanga an koi kau china alo in herget ozong lo mei an da ka ti chuan bom chu amuta lol mei angei tuana chuan tongin goodwin in a hriat thei tak in tin goodwin nena chuan bom chu engti ti turnge avazota ma se channa amulo amu dan ang chuan bom chu akal sana bom kam tu azon mu theinan angei tuana chu an len vela ti chuan ngei tuana thara nei thutta rel chunga chuang ve ho bula chuan do soyin police ani thule security thil ching kong lo a thlen thu te an phone le call thil zong zong mang to shilo turin thua peta rel chuang ve tu te chuan tuma chuan an oi sak lem leilowa mi pakhatin a laptop alo khoi loi lai chu koltar chuan ava mua a khup saka a mai chuan na tak mai hian ava vei sak nok maya Christina churon tlam phei chupa churon puya koltar chuan chupa mai chu a nek tuk chur maya koltar chuan tuma hi atakin ni chuang lo chuwang chun lungai vak lo turin ka hrila cheu atia asana minute ria ta kam kha alo ria chumi hnu deuh lok chuan bom chu apuk le ta vak mea rel chunga chung chu ama ang bokin an thile veka koltar chu pindan thima bok ha chok le in goodwin chuan pangai tu le hadam turin aron shila bompu ka changa ron har chok lol ani wang le atak ang mea ashida wangin aha dam lok theilova alung phu chu rang ema ti chuanin aha dam deuh nu chuan goodwin chuan bom chung chang azot lea koltar chuan bom zon mu thu alo shila doctor lecha an shoi tu lu chu abiek tu thu te alo shila kan siat angin doctor lechi an thu nei tu lu hi ania koltar shin na chu run let le in afghanistana ni kalta khan omnge ni na shasia ma se goodwin chuan ni kalta ni lovin thlani aliam to thu te lo shila koltar chuan a hriat na te anei le chana ma se la bo hu thawa rel chung chang kha goodwin chuan zotin khol chung mei chau ni lovin atak nge thil thleng to ani thu a shilta koltar chuan a hriat fi theina a jot ching le ta goodwin chuan doctor rod lek chapal na lain thil omzia tak chu a hril fi chanta a chuan na rel puak kha tukin zinga thil thlengani thu a hrilta helmi te anin rol thu te bomkam tu an hriat cholo chuan mun sangsanga thengle don ani ti thu te a hrilta chumi a hriat theinan chuan rel chunga chuang ve sona taksa khol mangin koltar hriat na nen an thlun zomani ti thu a hrila hre lo tak chung chuan bom mu na te ati ponanan manan call the goodwin chu shila goodwin chuan an chuan a rel ron pan zonga rel dang ron tlan anin to rol chin bom chu puak ani ti alo shilvea chumi ne nan thlun zom chuan ati puak tu chu a omhla lawang ti an ngei tu chok ta goodwin chuan zong chok ngei turin thua penon le ta call chunga chuan a hriat na te chu a thon kir le ta koltar chu angai te bukin a har le a Christina le omna chu khol chung thil mei ni lawin atak nge thil thlengani ti aring chanta koltar chuan ticket and dik tu amang bokak ticket ron deal tu chu zotin rel chung te zinga chuan midang lam om le rin lel om an omem ti te azota ticket and dik tu chuan nangma hi midang lam le rin lel om chui ni ti na lo pu le lo mea kal nu chuan Christina chu azot vea apula chuan chuin ama aya koltar chuan rel chung mi te chu a hriat jok to thu te alo hril zoka chuti lai tak chuan in ti faina pindan atang chuan mi pakhat ron chok hi an muwa angai te bukin rel chu
ading lea koltar chuan Christina chu shuain pona an chuaka an mupa chu an zuya real chol na muna chung koltar chuan Christina chu ngak turin atia koltar chuan arin lelpa chu azuita kholai thutna thutlenga chuan chupa chu a thu chola koltar chuan aron zom vea phone man te aron dila chupa chuan kalbok turin alotia a ip khai chu anin chu ta chim mea ma se thok le khata real chu apuk le ta thawa an nin ti boilaya pu awangin koltar chuan chupa ti a chuna ring lo le ta deusia ma se ala oi chi lo wangin akora thamin azot chianga chutianin sual boilai chuan chupa chuan real konga chuan koltar chuan nam thlata thut mea chaktaka alam zong aron tlan real chuan aron suwa koltar chu thile ta thawa chiang lo roi chuna har chuak le ha mundang lam dewa hian har chuak ta kamichin ka part 1 ni se part 2 chu ni dang akron ti chuak le he video hi lo like ula lo comment vela lo share la chuan ka channel hi lo subscribe sak ve chau don ne kani mole ma zo bb